Ram chhung nu leh pa, u leh nau, Zofa Journal thlirtute in zavaiin an hmasa in chibai kan buk cheu a ni. Min lo dam tlang em? Awle, hei tun tumah hian Vawiilo chanchinah hianin intehfungna dik lo tak tak a awm a, chungtiangah te khaikhinna dik fel leh fai kan nei dawn a ni. Chumiah chuanin round chhunga awm ngei te hian mipui sipai an thawhrim zia te kan hmu a, mipui inpumpiakna pawh kan hmu a. Ram pawn atanga thusawi ringawt chuan a feeling ringawt chuanin thil hi a buai vek thei a, thil hi a nih dan tur a ni ngai thin lo a ni. Chungte avang chuanin mahni khanin CNOCNDF Vice President Peter Thang ngei khan Mizo Pajonal te min rawn vo a. He thil chungchangah hianin a tih awm tur a ni em tihna lai te pawh hi keini pawhin kan ngaihdan te pawh kan rawn sawi ve dawn a ni. Awle, thupuiah han lut zung zung ta mai ila. Ruihlo hawng 427 Ṭiau khawmawia Mizorama lut tur an man kha a neitu Pu Sui Thang ngei kha CNOCNDF zawmtu a ni a, chu chu CNOCNDF zawmtu niin HPOCD Hualngo rama Indonesia hnen atangin thu kan dawng a, khami kan post avang khan a post tute kha vona kan tawk a ni. Chu chu comment na piah lamah Pu Peter Thanga'n min rawn vo a, Pu Peter Thangai vawi tam kan lo interview tawh a, anmahni ah te inhmuh thiamna tam tak an nei changin an ngaihdan duh dan te an sawi thin. Mahse, keini chuanin he min mawhpuhna vo min rawn vona hi a federal em, a democracy em maw? Federal tan kan sual a, kan thuneihna kan duh vang chauh em ni tihna lai hi ngaihtuahna a tam takah hian keimahni a pawh awm ve a ni. Mi ni 70 khan video ka siam a, Chin Synod leh Vobik Sikul kha CNO CNDF an zawm a, an zawm a ni tih hi anmahni ngei mailing-a conference ah khanin an sawi a ni. An pastor te pawh awm a, kha chu a inthat ka ring lo a, video pawh ka nei a. CNO CNDF kan zawm a, NUG nen tikhan kan thawk thin an ti ngei a ni. Chumi video ka siamah khanin an inlungrual a, HPOC deuh pawl Ngoram nen thawk tlang an tum a, lehkha te inbiakremna te awm leh hunah kan thawk tlang ang an ti a. Chumi an sawi mek laiin boruak a ni lo zawnga inhelna leh inhnawhchhuah tum anga boruak awm avang khanin video kha kan committee na thuchhuak ang a ni lo a ni tih kha video ka rawn siam a ni. Chu chu Peter Thanga'n ka video kha a rawn la a. Pu Peter Thanga khan ka video kha a rawn post a, ti hian a post angin ka rawn chhiar ang a. Hetah i dawn chiang lo a ni, thu thei hnai lo i thei tuk vek i um chu a pawi si a ti ah chuanin CSAC hnuai i um lai i sin Tiau leh Falam Township Education Department i hmalaknak i fimzirnak neih reng awk a rak si. Tui tlawng hnih khal Falam Township Education Department thawn pehtlei awk in fehmi a si. Tun tun hnu i a pir a pang i fehmi a si lo a ti. Tun hnu ah rawn ding thar an ni lo a ti na ni. Ka video ah khan in an ding thar ka ti lo va, an ding hrang. Chu chu tunah hianin Ṭiauah hianin ding hrang pahnih kha an lo awm ta a ni. Ngoram te nen khan an meeting a, chutah chuanin thuhretu media kha kan tel ve a. Chuanin zirlaite tan hamthatna chungchangah te pawh ni se, hetah HPO hnuaiah inpum khatin kan kal ho a, kan awm nga tumah tla hrang awm lovin. Ka ti a ni maw? An ding thar ka ti re re lo, an ding hrang ka ti a ni. Hei hi Peter, Pu Peter Thanga pawh Mizo tawng hi a zir chian ngai hle niin ka hria. Chuan kan tawng peih lutuk te, tawng kan thiam tho si Mizo tawng kan do kalh hret te hi thil dik a ni lova, hemi chungchang pawh nakinah video ka rawn sawi chhunzawm ang a. CNOCNDF Vice President Peter Thangin a helaia a thusawi Chin Synod leh Vobik School ka sawi chungchangah leh May ninga kan conference chungchangah CNOCNDF nena thawk NUG nen kan thawk a ni tih an duh hran thu kha an sawi a. Chu chu khat rual a ni tawh lo maw? Khat rual a ni tawh lo a ni. Chuanin hemi ni hianin Chin Synod rual hianin tuna Hawng Hawng 427 an man Pu Suithanga tel ve a ni, ka bulah a thu ngei a ni. Pu Suithanga hi Tiau Khawmawi khawchhuak a ni lova, Haikhawi khua atanga ral tlan a ni. Tiau Khawmawi khawtlang leh HPOCD a Khualngo ram inkar hnathawh chungchangah engmah thu a nei lo. Ralmi khuaah kan ral tlan hian khua. Khawtlang hruaitute inthlanah hian thu leh an khawtlang ral leh lah keimahni va control leh va thu hi thil thei a ni lo tih hi kan hre tlang theuh awm e. Pu Suithanga'n a comment na ah khanin Tiau-ah chuan an duh duh dahin an e ange an inthlang maw mipui thlan tlin tak tak pawh an ni lo HPOCD a khual ngo ram chu an ti a. Khami ni ngeiah pawh Tiau khawtlang hruaitu President, LAB President Pu Ramfakzaua a awm ngei a ni. Pu Ramfakzaua Tiau khawtlang hruaitu President ngei hmaah a a thu a. Engtin nge comment naah khan dawt a sawi? A raltlan zawkin Tiau-ah thu nei tum a, a raltlan lo zawk a khaw mi nge Pu Ramfakzaua pawhin HPOCD a hual ngo ram inthlanniak a tel thu a sawi a ni. HPO hruaitute pawhin an sawi. Maw? Kha dawt sawi a hmang a ni. Number four a khawih piah lamah dawt sawi a hmang tel a ni. Kha CNDF hnuaiah a thawk tlang a ni tih kha khalai atanga hriat theih mai ni. Chuanin ama private in Nazari School a hawng a, an man a HPOC deuh hual ngau ramin CNDF CNO hnuaia thawk an ni. Chuvangin an ti. Keini chu kan thu dawn angin kan post a ni. Maw? Kan post a ni. Chu kan post avang chuanin CNO CNDF Vice President Peter Thanga khanin media tam tak pawhin an post an post nasa keini chiah khan min rawn vo a ni. Keini kan thu dawn ang maiin suar kan la kan post laiin enga nge a post tute min rawn vo. Mizoramah ruihhlo an man a, police leh sipai pawhin a an post chhuah tawh an puang zar tawh media in an post chhawn hi tumah an vo ngai lo. A chhan chu hruaitu te nang nge an vo lo tih chuan hruaitu te chu mipuiin an thlang tling a. Hei hi kan ram leh hnam a hmangaih a ni, national rilru a pu a ni, kan ram tundin nan min hruaitu tan a tha a ni, hmangaihna in a khat a ni, mi khawngaihna a nei ni, mi ngaihna in a khat a ni. A fing a ni, a fel a ni an ti a kha hruaitu an thlang a ni. Kan ram hruaitute chu mipui thlan tlin an ni lo va, kha vang khanin lehlamah chuan i ngaihdan kan nei mai awm e. Chuanin hetah hianin min rawn vo a, hemi min vo piah lamah hianin CNO anmahni maw ṭan em em si si sawisel ziah Ram pawna awm raltlan media kan tih mai a kaih ni chuan Chinnet ngei khanin a rawn sawi a ni. Chinnet hi ka va sawiselna hrim hrim a ni lo va, CB a fak char char a, CC hi thil tha tih a sawisel ngai lo. Thil tha an tih ka hre lo a tia, hre tur pawhin hna a thawk lo, round chhungah a kal ngai lo a ni. Keini chu round chhungah kan kal a, kan hmu vek. CB hi kan fakna tam a tam lutuk. Thil tha an tiin kan fak nasa lutuk maw? Chinnet angin kan sawi sia char char ngai lo maw? A chhan chu keini chuan national rilru kan puin round chhungah hna kan thawk a ni. A thusawi ngei kan ngaithla ang. NDF thawn pehpa rawknak khal a neih lo thu Siano Education Department cun official in thusuah tla an rak tuah zau a si. Cuti a si le CDF Hualngo HPO hin ziangmi evidence thawn ha himi private tlawng hi Siano CNDF ta a si an ti theinak. Ziangmi evidence thawn ha private tlawng saya ci Pu Ngun Sui Thang hi Siano CNDF board member a si an ti theinak. Himi cu CDF Hualngo HPO lam khalin approve an neih lo ahcun tuphan an puhnak men a si. Thil ṭhalo zet a si. Kha Chin natin evidence an nei em a tia. Kha conference ah khan a tel reng a ni. May ni nga khanin CNO CNDF hnuaiah kan thawk a ni an tia Chin Synod pawh khan an sawi ngei a ni maw. Pu Suia an man ve leh CNO CNDF khanin kan thawk tlang lo a ni an rawn tia statement an rawn chhuah leh a ni. Le enga pawh chu ni se HPO CDF Hualngo ram Education Department Head Sir Thankima kan kawmna kan ngaithla chhunzawm dawn a ni. Ruithei thil an va manna school, nursery school hi TPCE an tia, an ni hi private anga kal an nia. Tichuanin an thawktupa hi Kohhranil chhawr nia kan lo hriat thin kha a ni a. Amaherawhchu tuna an va manna an in tak hi Kohhranin a a hriatpuiin a niam ka hre lo va, anmahni mimal luah nge. Chutah chuan school an hawng tih pawh kan lo hriat loh. Kohhran Kohhran ina an hawn kha chu anmahni biakinn hnaih lam an hawng ni hmiang kan lo tih kha nia. Chutiang khawpa kan hriat chian loh te an ni a, chuan a hruaitu te zawk leh an principal tuna ruihtheih thil kan manna Saya Suia an tih a kha, kha kha chu Paula rawn tlu lut tur chuan kan lo sawipui thin tawh te chuan ni. Marawh chu inzawmna kan nei lo va. Anmahni hian CNO lam kan lo zawm tawh a an ti avangin kan inzawm lo chu a ni phawt mai. Keini chu HPO kan ni miau va, CNO kha chu hran a ni miau va, kan inzawm lo tih. Kha an thusawi kha kan hre theuh ang a, keiniin dawt hmangin a pawng a puiin CNO CNDF kan puh re re lo. An thawk tlang a ni tih kha an sawi vek a ni anmahni ngei. Peter Thanga pawhin Chinsinat leh Vobik School chungchangah official in ama page ah post a rawn nei tawh maw? Falam tawh hi indubition nen an rawn ti. Chuanin tunah an man ve khan an inpha ta a, tunah hianin kan han kawm khan an man hma khan an thlem ve maw? Inlungrual turin an sawm ve, an si lung ve mahse CNOCNDF an ti. Kha kha khami kha a proof na a ni. Kha kha a proof na dik tak a ni. An conference a ni. Conference na ngei an sawi a ni. Chuanin Chin Synod leh CNDF ta a ni em, anmahni ta a ni em tihna lam kan sawi lo va. He ruihhlo hi Mizoram leh Zofate hmelma a ni a. Anmahni pawhin vawiin ning thleng pakhat pawh an la man lo va. Midang hi an man avanga va chawimawi viau tur anga an lan lai khan an a mantu an sawisel a, a man a zawk kha an hum tlat mai a ni. Mak deuh a sin. Falam khawpui an lak lai khan HPOCD a Hualngo ram khan lawmpui nan in thil tha an ti mipui tan. Ngatinge HPOCD a Hualngo ram in an man khanin conference vawi tam an lo nei tawh a, CNO kan support kan thawhpui a ni an lo ti avang khan CNO ta a ni a thawktu te an ni an tih khan engatinge CNO CNDF hian HPO kha ruihhlo an man avang khan a va fak lo. Ngatinge thil tha in ti a ngatinge an va fak lo. Aw hei chu keimahni thawkpuitu a ni a, chuvangin action kan lo la ang, kan hmu nih chuan in kutah kan rawn hlan ang, a tlan chhia a ni tunah hian Pu Suithanga hi maw? Haikhual khua atanga rawn ral tlan tlan chhia a ni a, khang tianga rilru an pu nih chuan unau inhmangaihna kawngah khan a sawt dawn em em mai a ni. Mahse CNO, CNDF chuanin khang tiang lam kha A titu action lak lam leh a mantute, ruihhlo mantute fak leh chawimawina lam ai khanin sawichhiatna kha rawn nei ve tlat mai a, an rawn inthatna khan enga pawh chu ni se kha thu dik karah thu awm hi chu awm ve a ni. Kha chu mipuite an lo ngaihtuah thiam mai ang a, keini chuanin kan thu dawn dan leh kan englo khan kan post a ni mai. Chuvangin he kan ram hi hruaitu mipuitena kan thlan hi min hruai se tih hi kan nghakhlel ve vawi a ni. Chungte chuan engtikah mah mipuite tana hlauhthawn tur ang zawng leh mipui vona tawngkam an nei ngai dawn lo tih hi a chiang sa em em bawk a. Chuanin Ruihhlo hi khawi atang nge a rawn lut tih hi Chinnet khan a rawn sawi a, hei hi criteria felfai tak intehna dikin kan inteh dawn a, tumah tan bik nei loin kan inteh dawn a ni. Lo ngaithla lawk ang aw. Chuti si le, Kawlram sung i sin hung lut si bang sehla, ka le lo le, kan Kawlam i sin a si ko ding si khawh. Ṭio tiang a thlen theinak hi ziang tiin a thleng thei. Hi zatzat tam hawng 427 rori ṭio tiang a thleng thei timi cu zawi mawhphurhnak ha si. Ṭio khuasung luh zong ah CDF Hualngo pawl i check-ket tla a um si lo sawm. Tedim le ṭio karlak khal ah CDF Hualngo check-ket a um a si lo sawm. Kale le ṭio karlak ah tla CNA check-ket seh, CDF Hualngo check-ket seh, CC check-ket tla an um a si lo sawm. Ṭio khuasung ah van i sin a rung tla si lamlam lo. Taktak tein rit theih si kan do kan ti taktak a si le Ṭio khuasung a luh hlan checkgate an rak kan lai ah khan si nan kaih ding. Cuti vek thotho in Mizoram khal ah Mizoram sung a luh hlan checkgate a um ṭhepṭhep si ko lo sawm cumi ah si nan rak kaih ding. Checkgate ah tangka tam nawn pe awi nan feh lanter ti vek kha cu a poi tuk. Ruihhlo do taktak kan si lo timi a fiang nasa. Tangka tampi ngah duh i do men tla kan si pangah cun a poi zet ding. Mipi ralkap in checkgate tin an rak kham thlu cio, Ṭio khuasung luhnak khal ah checkgate a um thlu. Cu rori cu Ṭio khuasung ah hi zatzat rit theih si tam an phur lut thei timi cu a bawm kha maw hlah, a han kha maw hlah ti din hmun ah kan um a si lo sawm tiah ka ruat rero. Himi zawn khal a peh cu nanmah mi Chin na tina sawi kha in lo hria chu rawh. CDF hual ngo a ti. Hei, media pakhat ina an sawi chuan team pakhat hming hi an inphu ang anga kan ko a ngai a ni. CDF hual ngo ram an tia, CDF hual ngo an inti lo. A hnam chibil in an kal lo a, a ram in an kal a, an inphu ang anga koh kha, kha kha media ina a tih tur a ni. Enga nge CDF hual ngo a tih chuan, hual ngo hmusit ang khan a va kal a ni. Maw? A nih leh CNO CNDF zah hau tiin ti ta se, kha kha inzah lohna a ni. A nih leh CDF CNO CNDF hi zah hau tiin thu sawi ziah se, a chhan chu zah hau tawng chiah an hmang a, lai zo tawng te an ti thung. Zah hau chuan ziang ha tawng an hmang tho, a danglamna ka hre lo keimah ah chuan. Mizo tawng an hmang ngai lo, Chin national in kan kal an ti. Ngawn tawngin statement an chhuah ngai lo, ngawn tawng an tawng ngai lo, zahna tawngin an tawng ngai lo, zahna statement an chhuah ngai lo a ni. Anmahni zah hau chin an kal a, mahse kha chu thusawi fiahna mai a ni. Mi in pawl a din chuan an pawl thu kan sawi dawn chuan an pawl din ang anga kan tawp kha a ngai a ni. HPOCDF Hualngo ram an Vice President pawh zah ho pa alawm maw national pu tak Pu Lawmzuala a nih fel lutuk mai a ni. Kha media pakhat ina a thusawi dan kal hmang kha a tha lo hrim hrim unau inhuat tirna a nih khang tih te kha. Thil hi a nih dan taka kan sawi ngai thin a ni. Chuan kawng chungchang a rawn sawi kha kha. Kawlram sung i sin hung lut si bang sehla, ka le lo le, kan Kawllam i sin a si ko ding si khawh. Ṭio tiang a thlen theinak hi ziang tiin a thleng thei. Hi zatzat tam hawng zali le kulhluan sarih rori ṭio tiang a thleng thei timi cu zawi mawhphurhnak ha si. Ṭio khuasung luh zong ah CDF hualngo pawl i check-ket tla a um si lo sawm. Tedim le Ṭio karlak khal ah CDF hualngo check-ket a um a si lo sawm. Kale le Ṭio karlak ah tla CNA check-ket seh CDF hualngo check Kawng chungchangah khan CDF hualngo ram le CNA khi a rawn sawi a. CNDF an awm lo em ni maw? Kali ka bo atang bu rawn lut te kha thia a dik ang, a dik mai thei motor tam tak rawn lut. A nih le, Kali ka bo ah sawnin lepa chhawng atanga Khampat inkarah CNDF duty gate maw checking pawh an nei thin a ni. Pali panga lai awm a hmuna ka kal khan. Mahse CNDF ka sawisel ve dawn lo. Chinnet angin mahni unaute va sawisel vak ka duh lo. Kei chuanin motor pahnih pakhat ni khat pawh check hian a hahthlak zia leh hun pek a ngaihzia ka hria, ral do an ni ve. Motor tam tak an rawn kal phei chuan check seng kha motor tam tak tan khan an hnathawh a va hlah ve thei a ni. Chhiah khawn chungchangah te khanin PDF Zolen in chhiah an khawn alawm maw? Hai hai mualah chhiah an khawn a, hetah vehbur pawh an khawn a, kha kha PDF Zolen ka dem reh reh lo. Motor sumdawnna motor ram ko chuan pawisa thi zat tiin bithliah an nei ve a ni. Mahse PDF Zolen ka dem lo hrim hrim. Hlawh nei lo a ral deuh an nia, mamawh an ngah lutuk. Kha kha sumdawng ho in an lo tanpui an lo chawm ve a ni mai. Mipui sipai avanga sumdawng ho pawh hnathawk thei chauh an ni. Ram a zalen vanga an duh anga thlamuang taka awm ve an ni. Chuvangin eng emaw an sumdawnna an hlawkna kha chu tlem azawng an lo pek kha chu ka dem lo hrim hrim. Mahse. Duty theuh theuh ah khan PDF Zolen an duty maw? Vawiin ni thleng an man ngai lo. Haimual atangin Uilui ah direct in India lut. Mahse vawiin ni thlengin kum ni chungin engmah an man lo a ni. CNDF maw gate an nei lo mi gate an nei e maw motor khi zat falam atangin a rawn lut. Ruihhlo an do a nih chuanin checking an nei tur a ni. Engatinge ruihhlo an do lo tihna em ni? Ngatinge checking an nei lo? Ngatinge kum ni chungin Engmah ruihhlo an man lo. Kha CNO, CNDF te dinhmun dik tak a ni. Ruihhlo an do lo em ni? Maw? Mahse kei chuan CNO, CNDF ka sawisel ve dawn lo. An buai an hman lo a niang. Chuvangin tikhanin a chhan chu mipui sipai CNO, CNDF leh PDF Zonet sipai te pawn an hrechiang viau ang. Motor Checking, maw ruihhlo man tura motor checking tak tak tur chuan e ni khat thawhpui a hahthlak zia an hria. Mi pawhina an tih theih loh midangina an tih theih chuanin unau ah chuan infak tawn hle hle tur a ni. Full term tur chuanin hlawh nei India Police leh Assam ho pawh khian Mizoram ah khi zat checking an nei a, a lut tlang tho a ni. Heta hlawh nei lo Full term a an duty chung pawhin a lut te chu awm ngawih ngawih tho a ni. Midang an man kan sawisel dawn chuan ngatinge a sawisel a te an man ve lo, an do ve lo an ni. Thi vek ila rui lo vang hian pawi an ti lo tihna em ni maw? Kha Chin na tawngkam avang khan Chin unau inbuatna tam tak a chhuak thei a ni. Hei hi tawngkam fimkhur loh vang a ni a, round chhungah rawn kal se mipa a nih chuanin thu hi rawn zawt fiahin rawn chhui rawh se. Chuti a nih loh chuanin. Engtikah mah a thusawi avang hian engmah thil tha a chhuak dawn lo. CNO, CNDF pawh checking chungchangah sawisel lo tur hi vulo chhawn chung an ni. PDF Zoram pawh sawisel lo tur. CNA leh CDF Hualngo ram leh CDF pawl dang pawh checking chungchangah sawisel lo tur. Thil ti awlsam lo. A kha tawka an lo man a nih chuan a lawmawm hlei hlei a ni. Chuanin, chuanin tu nge Mizo hua maw? Chinna thusawi kan ngaithla leh ang. CNO, CNDF an hruaitu ve pakhat a nia, support tar a ni. Kei chuanin CB lam hi ka sawisel vak ngai lo ni, thu kan dawt ang a kan ziah chu thukhat ni se, ka fakna tawngkam hi a tam zawk a ni. Chungtiang chiin CC pawh ka sawisel vak lo a, ka fakna tawngkam pawh a tam zawk a ni. Mahse, chhinna tawngkamah chuanin fakna aiin thil chhiah tam a ni. CC lam hi thil tha ni se kan fak ang tih te pawh kha video ah te khan a sawi a. Khami hre tur, an thil tha tih hre tur khan enge nia a inhriat maw? Enge hnathawk nia a inhriat? Round chhung ram buai kum li a ni tawh. Heti khawpin mi tam takin nunna kan chan tawh. Maw? Chumi chung pawh a ram tana vawi khat pawh rawn zin ngam lo, a ram leilung pawh rap ngam lo khan enga tinge khang tin tawngkam kha rawn nei? Kha kha a awi loh chuanin he thil hi a lo hmu ve tho a ka ngai a, a tawngkam ngei pawh kan la rawn tihchhuah hun te pawh ngai mai thei. Miin ram leh hnam tan hna a thawh duh chuan mi rethei pawhin hna a thawk thei. Mipui sipai a, maw? In leh lo nei lo mi rethei tam tak an awm. Chhuan lam a awm thei lo. Mipui sipai rawn lut a, US atang pawha a ram leilung rawn rap a, rawn kal a, rawn zir chiang tam tak an awm. Miin hmangaihna a neih tak tak chuan chibil ni lo a, ram pum hmangaihna tak tak a neih chuan khawiah pawh awm se eng chhuan lam mah hian kum ni chhung hian a dang zo lo tih hi ka hriang duh a. Ram pawn leh ram chhung boruak a inang thei lo a ni tih hi ka ka sawi duh bawk a ni. Mizo tawng hi tunge hua kan ngaithla. Tiau Rihkhawdar cu Ziangram saw a si. Chinram Falam pengpi sung i ummi a si. Ziangruang ah saw Mizo tawng cu an zir ding. Mizoram i onmi tlawng ahcun Mizo ca an zir ding, Mizo tawng an zir ding. Cucu thil feh dan ding dik tak a si. Cuti vekin Chinram i onmi Chinram sung i tlawng ahcun Chin ca Chin tong an zir dingmi hrimhrim a si i Mizo ca Mizo tong cu an zir duh a si kha le anmah te private in an inn ah tla cutar tla ko in an zir thei tuk a si. Tlawng timi cu cozah thawn a pehpar rumi a si ruangah Chinram i tlawng ahcun Mizo ca zir ding cu a san a um lem lo. Kha kha Chin na tina a soi ngei ni kho. Mizo lehkha chu Chin ramah zirna a chhan tur a chhan a awm lo a ti. Maw sorkar sikulah anmahni zahau tawng hmang ngei ni se an duh a. Zahau tawng pawh an hmang ang, Mizo tawng pawh an hmang ang, Zani tawng pawh an hmang ang, Ngawn tawng pawh sorkar sikulah an la hmang ang. Maw anmahni chibil chiah an vawrh duhna kha thil tha lo tak a ni. Chin mite inlungrualna tikeh chhiat ber nan. Chin ramah hnam chi bil tam tak an awm. Tu mai common language atanah hianin tu maiin an la pass lo, sorkar pawn a pass lo, Chin mipuite pawn kan pass lo. Mahni tlawng theuh chu mahni awmna chu nung zir ang chu. Engtin nge Tiau leh Rih kha Falam township a rawn tih tih chuan rampum mipui thuneihna laksaktu SAC danpui 2008 hmang khanin Tiau leh Rih khawdar kha Falam ram a nih tia rawn sawi a ni. Sual sipai dan kal tlanga rawn sawi a ni. Chuanin Chinnet khanin engvangin nge Mizo tawng a do em em maw? Mizo ngati nge Tiau leh Ria Mizo tawng zir chu a do em em? Tiau leh Ria hianin eng tawng mah do a ni lo. Eng tawng pawh an zir, Mizo tawng pawh an zir zah hau maw? Kan tih lai Zo te pawh kan ti thiam chu a inang reng. An zir chuan Zaniat ngawn te pawh eng tawng pawh an zir. Chumi zirtirtu mawhphurhna neitu HPOC Diakual Ngoram Sawrkar Education an officer C Thangliana Ka kawmna kan ngaithla nawn dawn a ni. Kan ngai tho tho dawn a, pakhatna, a pahnihna a tawng thiam tam kan ni dawn a, tin kan thenawmah Mizo tawng hmang hlir hlir kan bazar kaina a nia. Chuvangin raltlan thut ngai ta pawh ni se kan zirlai kha a inzawm sa dawn a, a buai lo a ni. Tih hi kan sawipui thin dan a ni. Mahse, zir ngei ngei tur ti zawng chuan kan ti lo. Tin, tuna video rawn viral a, an thusawi duh danah khan Chin leh Mizo kha dah hrang ta tlat a. Keini chuan Chin leh Mizo hi thil thuhmun, unau mai pawh ni lo, thil pakhat, unau kan tih chuan u leh nau kha mi hran an la ni mah zawk ta tawh. Thil pakhat a ni a, a hming kha hming hnih a nei a ni mai tih kha a mi tam zawk chuan kan ngaihdan. Kei chuan ka kalpui uar ber chu Chin Kuki Mizo hi in ang vekah ka ngai. Chuanin sarkar pawn a hriat san ni he mi pathum chu. Chu chu Chin Mizo kha rawn dah hrang lutuk kha kei chuan mak ka ti. A chuanin helamah kan tawng kan zir a kha sawisel ang khan a awm ta a, Mizo lehkha a lo nih miau tak ah chuan Mizo ti zawnga a ngaih tlat chuanin thil dang emaw a tih theih a dik a ngaihdan kha maw a dik ang khian a awm. Mahse Zofa te theuh kha kan ni a, Chin leh Mizo kan dah hran tawh loh phawt kha chuan helamah pawh leng a ni. Tin, a bikin Hualngo tlang dung ah leh Kawlphai ah i ti kher ang. Tin, Paleuah bial ah sawn Pathian tlang ah te sawn maw keimahni tawng he Burma ram chhuak dik tak kha kan lo awm hrim hrim a, kan tawng a nia engah nge kan zir lo ang. Maw kan tawng zir theihna right chu human right ah pawh tel ang chu. Chu chu engah nge Mizoram chauh a zir tur a an ngaih he kan tawng duh lian tawng hi. Helamah pawh kan a zir duh kan awm chuan kan zir ang chu maw. An mahni Laizo tawng an zir duh nih leh zir ve bawk sela. Helamah Lai tawng Halkha tawng kan tih an zir duh chuan an lo zir ve bawk ang chu. Tedim tawngin Paihte tawng kan tih kha Helam an lo zir duh ve nih chu an zir ve bawk ang chu. Chutiang chiang keini pawh helaia Duhlian tawng, Mizo tawng kan tih hi kan lo uar a ni mai a. Enge aw national tang kan pawm a, enge chu chu a theih loh chhan tur ka ti a ni. Anni chuanin HPOC deuh hual ram chuanin maw CNO CNDF ai mahin national rilru hian pumah zawk a ni. Eng tawng pawh an zir a ni kha an education a. Eng tawng mah zir phal lo an ti lo. Mahni tawng, mahni khaw dan maw An nei vek a ni. Mipui hi an lal em em mai a ni. Anmahni area an tawngah te. Chinnet kha chuanin kha CNO CNDF a ni aw a nih kha. Kha kha an supporter ruhkawl em em a nia. Kha kha an rilru put hmang a nih chuan a pawi viau dawn a ni. Tlawng timi cu cozah thawn a pehpar mi a si ruangah Chin ram i tlawng ahcun Mizo ca zir ding cu a san a um lem lo. Mizo tawng an dodal chuan an pawi viau ang. Eng tawng mah dodal tur a ni lo a, zalen taka awm tur a ni. Chuanin Chin tawng hi khawvelah a la awm lo tih kan hriat a ngai. Chibil tawng chu awm e maw? Common language kan neih hma chu engmah recognize fel fai a la ni lo tih kan hriat a ngai. Hei pawh hi Chin tawng kan neih theih nan mipui zawng zawng inlungrualna hmanga Pathian i engtik nge emaw chuan min la pe ngei ang tih hi ka ring a, mipui pawhin beisei ka ring a ni. Chuanin mahni tawng chi bil invawrh duhna te hi thil tha a ni ngai lo. Chuanin kha Mizo hua tu nge kan maw? Huat loh tur a ni, unau in huat loh tur a ni. Ram buai hma khan CDF Hualngo ram an Mizo zia kan hria maw? Mizo tawng Mizo tawng an ti maw? Hualngo tawng Hualngo tawng pawh an ti lo. Mizo tawng Mizo tawng an ti. An Mizo zia kha kan hria a ni. Mizo an do re re lo. Anmahni tihchhiat duh nan Mizo an inti mai mai, Mizo an do an ti mai mai a ni. Keini chuan Chin leh Mizo hi thil thuhmun, unau mai pawh ni lo, thil pakhat, unau kan tih chuan u leh nau kha mi hran an la ni mah zawk tawh tawh, thil pakhat a ni a, a hming kha hming hnih a nei a ni mai tih kha a mi tam zawk chuan kan ngaihdan. Kei chuan ka kalpui uar ber chu Chin Kuki Mizo hi inang vekah ka ngai. Chuanin sarkar pawn a hriat san ni he mi pathum chu. Hman leh tun pawh in ang lo. Hman kan sawi dawn chuan hmanah tunge Mizo do kan hre chiang alawm. Kali ka bo ah pawh CNA hun lai khanin Pu No Than Kapa te kha CNA atangin an bang a an chhuak a, an hnawt chhuak kan ti dawn nge a bang kan ti dawn nge enga pawh chu lo ni rawh se. Halkha leh kha Falam zah hau boruak kha an nasa a ni. Chutah chuanin zane awn pawh an tel lo, duhlian tawng hmang te pawh tumah an tel lo a ni. Mahse, Chin State buaina khan Kali ka bawkah an kai a ni. Tahana maw kan keh phel a ni, an keh phel a ni. Lepa chhawngah Zahau lam maw Ziangha lam leh Enga tawng hmang ho an keh phel a, Khampat Ganana leh Tamu ah pawh an keh phel a ni. Pu No Thanka politic issue avang khan tlangram boruak Zophai Kali Kabu ah pawh khan a nghawng a ni. Mizo fate keh phel vuak dar an awm. Khawtlang atang a inla hrang thiani thani ah inmen lo tur an ti. Chuanin tawngah an buai chiang a, a hma kha chuan mahni tawng teuh khan an tawng a, tawngah an buai ngai lo. Mahse Pu No Thankapa political issue boruak kal zel khan tawngah buai tirna chibil kha a rawn kal ta a, chu chu khawtlang bungrua thleng maw? Khawtlang kha a buai nuaih mai ni. Tharum hmanga inbeihna thleng khanin hmun thenkhatah a awm a ni. Chu chu zep rual a ni lo. A hmuna awm ka li ka bo, kan pa te kan pu te hian an hre chiang em em mai a ni. Thangthar te hian khang tiang hnam chibil inlak funna kha tih tawh tu te pawn an duh tawh. Hmaan kha chu hmaan a ni. Hmaana Mizo do te, Khangtiang Halkha do te, heta Zahau do te hengtiang buaina zawng zawng te hi ti reng awm rawh se tiin thangthar ten tuman an duh tawh lo. Chumi chu Chinlet khanin a rawn kai tho leh a ni. Mizo tawng chu Mizoramah zir rawh se. An zirna chhan tur maw? Chin ramah Mizo tawng zirna chhan tur a awm lo a tia. Hmaan boruak kha a rawn kai tho leh a ni Chinlet khan. Kong timi cu cozah thawn a pehpar mi a si ruangah Chin ram i tlawng ahcun Mizo ca zir ding cu a san a um lem lo. A duh ang khan thil thleng se, a pawi titu tur cu Chin-na tho kha a ni dawn. Nge pawi a ti lo viau mai thei a ni. Chuvangin, eng tawng pawh zir tur common language ah chuanin Pathianin min pe mai a, zalen takin national rilru pe tur a ni. Mahni chi bil chiah vawrh tum hi thil tha a ni ngai lo. Chutichuan, Mizo Mizo hua kha chu khang hun lai khan kan hre chiang viau a ni ka li ka bo te hian. Tuna Chin ram Mizo tawng do leh do loh zir phal leh phal lo ṭiau chungchangah pawh hian ka li ka bo unau te khan in lo ngai nep palh ang e. Tlang ram buaina in ka li ka bo min nghawng a ni kha maw? He tawng phal leh phal lo hi a rawn kal vung vak chuan ka li ka bo Zofate hi Kan intuam dam tawhna kan inrilru kan intih naksak tawn leh thei a ni. Kan la keh darh leh thei. Chuvangin Kali ka bo Zofate tawng chungchangah hian national rilru phu tata kan inlungrual tlat a ngai a ni. Lusai Zahau, Laizo, Maw, Mara, eng hnam ngawn zaniat Kali ka bo awm ho te kha in inlungrual kha a pawimawh a ni. National rilru pu tatin Tlangram chinna thusawi ang rilru ang kha pu re re suh. In put vaih chuanin chhiatna vek a ni. Chinnet pawh heng tianga thil a ti lui zel a nih chuan thil pawi tak thei a nia. Chuanin CNO CNDF hian inlungrual tumin Saiketah an kal a, kut an inthlak a tiin thuthang kha a awm a, hmaan a mi la la rei lo. CNO CNDF hianin HPO CDF Hualngawra information kan hrilh sa an tia, an hrilh sa reng em maw? A nih leh an inbiakna a fel fai reng em tih hi kan hriat ve ngai a, kan ngaithla dawn a ni. HPO pawhin inhmu turin an pawm tih a la awm reng reng lo kha ka sipai tam tak nena in rawn palzut khan an tum a ti suh ka ti. A duh lo a min ngial zel a rawn kal suh, buaina rawn zawng suh. Thei a ni lo, dawt sawi an ching lutuk avangin ka save vek a ni. Eng i? A, chutah sawisa loin a rawn pal tlang leh a, ni dang ang bawkin hot kawt theiah inpute ka be tawh tia rawn pal tlang a rawn tum kha a bum ngun lutuk avangin an lo duh bik lo a ni. Chutah chuan sawi tel duh ka neih mi chu kan inbiaknaah enge sipai tam tak kal ngai? Mi dik kan nih chuan Falam ramah Zahau ramah Khualzinin ka kal reng. Kan dik chuan duty card pahnih bak ka keng tel ngai lo, ka hruai tel ngai lo. Sipai taka sipai tam tak nena chu buaina rawn zawng an ni. Falam peng a si si ti. Falam uk chuk yi thuai a. Ri le tiau a Falam Falam myu ne a si vekin. Ukchhuki kan feh a tul si, kan mipiin in au te. Nangni mipui 2 khat Falam atang ral rawn tlana Hualngo rama inhumhimna zawnga 2 khatina an duhdan a nih loh avanga hang ang au a nih chuan Falama pawh mipui kan nei lei pawh Hualngo khua ni Hualngo hnam ni lei mipui pawh min au ve lawm i bik lo. Kawng kha in rawn ti thiang lo ka ti. Chu chu anmahni zawk kha a tam zawk an ni. Kawtseia lo awm kha 8 chauh an ni. Anmahniin an vel hmasa a ni. Tluanga, Corporal Tluanga, Haingen inkahna a malpui an kah tliah ralram pawh kal thei tawh lo kebai kha an hnek thlu hmasa. Kan sipai pakhat a hmui an hnek keh sak. Anmahni zawkin kut an thlak hmasa a ni. Chu chu thil reng reng Pathianin remruat sa a nei. Thil reng reng hi taihai hmuh a awm thei lo. Enga pawh chu ni se, CNOCNDF hruaitute khan HPOCD-a Hualngo ram kawtsei khian an kal dawn khan thil fel lo awm a ni, anmahni a tih chu a chiang em em a ni, a inbiakna. Evidence a finfiahna pawh HPOCD-a Hualngo ram sarhpuitea khan a nei ngei a, a inbiakna kha. He boruak hi a sang zel chuan an inbiakna thlengin ih phawrh chhuah te pawh a la nih hmel a, a sawi danah khan kha thil fel lo a awm vanga buai a ni. Thil inhrilh hre vek fel fai ni se an buai miah lo ang. Falam indo lai khanin an indo zawh khanin Tiau-ah CNDF pakhat ruang a hming A khua ka sawi lo ang a, an rawn vui turin an kal a, chutah chuanin Sir Peter Thanga pawh a tel a ni. HPOCD a Hualngo ram hruaitute a inbi a, an inbiakna kha a fel fai vek a ni. A fel fai avanga helai hmun rawn thleng a, helai hmuna programme rawn hmanga thil ti fel a ni. Chu unau inkarah inbiak rem thil fel fai a awm chuanin khami hun lai te khan engmah buaina harsatna a awm miah lo a ni. Mahse khami kawtsei gate zanah khan engvai nge zan laiah an kal a, sipai tam tak leh an kal. An inbiakna khan thil fel lo awm a ni tih kha a chiang a. Kut thlak chungchangah hianin an sipai te kha CNDF in kut an thlak hmasa tih kha Pupuite khan a sawi a ni. Chung tiang chiahin CNOCNDF pawhin an sawi a, hemi chungchangah CNOCNDF hruaitute hi ka va sawisel dawn lo hrim hrim a, an inbiaknaah hian a fel fai lo a ni tih hi a chiangna tih kha ka rawn sawi duh zawk a ni a. Chu chu vawiinni hian kei hian thu hi ka va sawi ta teuh pawh a ni lo va, thil hi a finfiahna chet chet anmahni ina an rawn sawi kha kei chuanin ka rawn zawm khawm a ni vawiinni hian. Khati khanin kan chin ramah hianin eng nge kan tlak chhan lal kan duh luat vang em ni maw? Kan chapo lutuk vang em ni tih kha ngaihtuahna tam tak a awm a. Hruaitute a inenfiah theuh a ngai a. Tuna thalai generation rawn kal leh zel turah tuna an ngaih pawimawh tam tak hi thangtharte hian an ngaih pawimawh loh tur tam tak awm dawn. Inlungrual an duh tawh dawn. Zofate Zohnahthlak kan tlem lutuk Burma ah pawh inlungrual lo thei kan ni lo. Thil re re buaina leh harsatna a awm a nih pawhin tharum thawh miah loh tur a ni a, silai kah te hi thil tha a ni miah lo silai hmeh pawh te hi. Incho tuam tawn te ṭawng chungchang inthliarna te kha a tha miah lo a ni. Chuanin ruihhlo gate chungchang te kha Checking chungchang te kha khatia a pawng a pui a sawi chi pawh a ni miah lo a ni. Lehlam in an tih chuan lehlam pawh kha a ni. Tunah Chinland Council in kum tin ruihhlo hal rungpui a nei thin. Chutah yma leh maw Mizoram hruaitu pawl hrang hrang te an ko thin nikumah pawh ruihhlo an en dik a, anmahni nge an phelh darh a an hal vek thin. Vawi khatah hlawm khatin an nei thin a ni. Chung tiang te thil kal a ni a, mahni pawhina a mawh phurh ngam lo, a mawh kan phurh theih hma, ruihhlo hman theih hma hi chu midang ruihhlo hman chungchangah chuan mi hma lakna an nei thei chuan ruihhlo kan do tak tak a, kan haw tak tak a nih chuan kan tang rual tur a ni. E, ruihhlo khawitu kha Pu Suethanga kha a tlan chhia a ni maw? Kan lo man ang e maw? Kan lo zawng e, kan lo chhung e, unau kan ni. Ruihhlo hi in lo man a. A thawktu chu ka hria alawm, kan lo chhui tur a ni tia ṭang ṭang tur a ni. Chuti a nih lo a, a mantute sawisel a, a sawisela te pawh khan an man ve ngai si lo kha. Maw checking gate an nei lo a mi nei ve e, kum ni chungin eng a ti nge maw? Insawisel hi chu thil tha a ni lo a, mahse midang kan sawisel dawnin kan dinhmun leh kan hnathawh, kan sipai tena an hnathawh hian a zir ve em, hna an thawk ve em tih hi ngaihtuah ngai a ni. Chuvangin mahni kan tlin loh chuanin mihring chu a inhriatthiam theih vek. Mahse, thil hi a buai zawng a tih loh hram hi a tha a, inpumkhatna lam zawh hi a tha a ni. Inkap tur leh incho tuah ang zawngin thu hi ka sawi ngai lo maw? Anmahni hian an incho tuah thin a ni. Thil tha a ni lo a ni incho tuah hi. Chuvangin, thil hi a buai chhung chu puitling takin ralthuamin thil a fel thei dawn lo. Chuvangin, thil hi a buai chhung zawng chu Committee neih zin mai tur, inhmuhkhawm neih zin mai tur, mahnia inhria bal ngam awm chuan inhria mai tur. Mipui thlantlin lo hruaitu kan nih avangin thil hi dawhkan a sawi fel theih hram hram tum tur. A dam zawng, a in support zawng, thil tha tia in lawm tawn zawng kha neih hram hram tur tih kha ka rawn sawi duh a. Thirtute in zavai chungah i ka lawm e, kan chin ram leh Kan Chin ramah hian kan ram leh hnam tan remna leh muanna damna lo awm sela, hei hian an vai tana kal dan dik social media fimkhurna, tawngkam inhmangaihna, induhsak tawnna tawngkam te hi chhuak tam sela, indemna tawngkam ni lovin chuvangin mi kan dem dawn nih chuan keimahni hi kan tel ve zel a ngaih avangin Midang sipai dem chuan kan sipai te hma an la ve em tih mi min enna a nih vangin tawngkam fimkhur tak zelin dawhkanah hianin sawi ho a, social media pawh fimkhur theuh an tum zel dawn a nia tih ang ka insawm ngan chah a ni e ka lawm e.